Leviticus bung khatna pum hal thilhan lalpan mosia kova in biang na puani na tangina bia a Israel thate chu biala an hena in zinga tu poin lalpa hena thilhanin hlanin ran bong rol zinga miemo beram le kel zinga miemo in hlan turani a thilhan chu bong rol zinga mi halral thilhan ani chuan apa soisel bo hlan turani a thilhan chu lalpa ma pomani theinan in biang na puanin kongkabula a hlan turani tin halral thilhan luchunga chuan a kuta ngatanga ti chuan atan in remna siamna turin pom sakani yang tin lalpa ma bong pa atalanga tin arona fapa puithiam ten thisen chu an hlananga in biang na puanin kongkabul mai cham chu thisen chuan an the vel turani tin halral thilhan chu alipanga achan turani tin puithiam arona fapa te chuan mai chama chuan meian danga mei chunga chuan thingan chep khomang tin arona fapa puithiam te chuan sasang te alu te athau te chu mai chama mei chunga thinga chuan an da felanga ako chung te le ake te ro chu tuin na silang puithiam chuan lalpa tana rim tui tak mei hlan halral thilhan tan apum chuan mai chama a hal turani a thilhan chu halral thilhan atana ran rol zinga mi berame mo kele mo ni chuan apa soisel bo a hlan turani mai cham sir mar lampanga lalpa ma atalanga tin arona fapa puithiam te chuan mai cham chu athisen chuan an the vel turani tin achananga alu nen athau nen tin puithiam in mai cham chunga mei chunga thinga chuan ada felang ako chung te le ake te ro chu tuina silang tin apumin puithiam in a hlananga mai chama a hal turani lalpa tana rim tui tak meya hlan halral thilhanani tin lalpa tana athilhan chu savalam halral thilhanani chuan athilhana thu rawemo parvanowemo a hlan turani puithiam in mai chama aron kenganga alu a thuai bunganga mai chama a halang tin athisen chu mai cham panga chuan an farkang diranga tin a chokcho eng chu a mulnen mai cham kiang chaklam panga mei wab da na hmuna chuan apayanga tin a thate chu a thuai thlonanga atakero chu phel lovin tin puithiam in mai chama mei chunga thinga chuan a hal turani chu lalpa tana rim tui tak mei hlan halral thilhlan ani bung ni na bubal thilhlan tu point thilhlan sangphut thilhlan lalpa hena hlan hunin a thilhlan chu changphut dip tak ani turani hriak aleyanga achunga bero ada bokanga tin arona fapa puithiam te hena kalpuyanga anina veikhatin chu ta changphut dip tak chu a hriak nen a bero zong zong nen chona la chuakanga tin puithiam chuan mai cham chunga chuan hriat rengna lalpa tana rim tui tak me thilhlan atan a halang changphut thilhlan lak bang te chu arona le fapa te ta turani ang chu lalpa tana me thilhlan te thil thiang hlim tak pakhatani tin changphut thilhlan a urna ur thilhlani hlan chuan changphut dip tak hriaka me doidim tello changemo hriaka chu doidim tello changper panemo ani turani tin thilhlan chu thlenga ur changphut thilhlan ani chuan doidim tello hriaka me changphut dip tak ani turani I phelanga hriakini le turani chu changphut thilhlan ani tin thilhlan chu thirbela kan changphut thilhlan ani chuan changphut dip tak le hriaka siam ani turani tin chung thila siam changphut thilhlan chu lalpa hnena iron la anga chu puithiam hnena hlan ani anga anin mai chama aron kalpui turani tin puithiam in changphut thilhlan ta hriat rengna chu la chuakanga mai chama chuan a halang chu lalpa tana rim tui tak meya thilhlan ani tin changphut thilhlan lak bang te chu aron ale fapa te pual turani ang chu lalpa tana meya thilhlan te thil thiang hlim berani changphut thilhlan reng lalpa hnena in hlan tur chu doidim tela siam turani lo lalpa tana meya thilhlana chuan doidimemo khoizoi mo reng in hal turani lo siam masak ber thilhlan ang zongin
lalpa hne na in hla nanga nima sela rim tuya ta na mai chama chuan da turani lo I chang phut thil hlan zong zong chu pathian thu thlung en ti na chi I al turani I thil hlan zong zong chu chi I al zel turani I thil hlan zong zong a chuan chi I hlan tel turani ra masaber chang phut thil hlan lalpa hne nai hlan chuan bu thar masaberami chang phut thil hlan atan chang peri hlan turani tin shria ki leyanga achunga beroida turani chu chu chang phut thil hlan ani tin puithiamin chang per le riak then chu I hriat rengnan bero zong zong nen chuan a hal turani chu chu lalpa ta na meya thil hlan ani bung thumna remna thil hlan in thoina a thil hlan chu remna thil hlan in thoi ani a bong rual zinga mi hlan chuan anwe mo apai mo po ni sela lalpa ma soisel bo hlan turani a thil hlan lu chunga chuan a kuta ngatanga in biang na puan in kong kabula atalanga tin arona fapa puithiam te chuan mai cham chu thisen chuan an the vel turani tin remna thil hlan in thoina mi lalpa ta na me thil hlan a hlananga ako chung thaw le ril bo zong zong le akal pahni le bo tu thaw anema mi le athin tuam tu rang akal te chopin na phor turani narona fapa ten mai chama me thil om chunga hawlal thil hlan chunga chuan an hal turani chu chu lalpa ta na rim tui tak me thil hlan ani tin remna thil hlan in thoina a lalpa ta na thil hlan chu beram rual zinga mi ani chuan anu po ni sela apa po ni sela soisel bo hlan turani athil hlana beram no hlan chuan lalpa ma a hlananga athil hlan lu chunga chuan akut a ngatanga in biak na puanin kota atalanga tin arona fapa ten mai cham chu thisen chuan an the vel turani ti chuan remna thil hlan in thoina mi lalpa ta na me thil hlan a hlanang a thaute a mei thau tak atluanin a kong ru thlengin a lovekanga ako chung thaute a ril bo zong zong te a kal pahni le a bo tu thaw anema mi le thin tuam turang akal te chopin na phor turani tin puithiamin chu chu mai chama hal turani chu chu lalpa ta na me thil hlan ei tur chia ani a thil hlan chu kelani chuan lalpa ma a hlananga alu chunga kutanga tanga in biak na puanin kota atalanga tin arona fapa ten mai cham chu thisen chuan an the vel turani tin chu mia a thil hlan chu hlananga lalpa ta na me thil hlan chu ako chung thaw le ril bo zong zong le akal pahni le bo tu thaw anema mi le athin tuam turang akal te chopin na phor turani tin chung chu puithiamin mai chama a hal turani ya rim tuyata na me thil hlan ei tur chia ani a thaw zong zong chulal pa pualani thawe mo thisen mo ei lo tur ti hi in thla te zel tan po inom na pianga zom tura thu pek ding rengani ang tiro ti in bunglina tin lalpa chon mosia bia a Israel thla te chu biala lalpan thil ti lo tura thuwa pek te a enga po hi min hriat lo wangin lo tipal sela ati tu chu hriak thi puithiam ni sela mi puithiam lo chantir thei thil la ti sual chuan a thil ti sual tak sual thoinan lalpa hena bong tuai soisel bo sual thoina hlan ro se bong chuin biak na puan in kong kabula lalpa ma aron kayanga bong luchunga akuta ngatanga lalpa ma bong chatal turani tin hriak thi puithiam chuan bong thisen engemaw zat chu langa in biak na puanina chuan aron kengang puithiam chuan thisena chuan a kutjung tanga chianga a then chu lalpa ma mun thiang hlim puan zar bula chuan voisari a the turani tin puithiam chuan lalpa ma in biak na puan in a rim tui hal na mai cham kia te chuan thisen chu te mata tang tin bong thisen la om zong zong chu in biak na puan in kong ka kianga hal ral thil hlan mai cham bula chuan a chung chuak turani tin sual thoina bong thaw zong zong chu la vekanga remna thil hlan in thoina bong pa mi lak angin ako chung thaw le ril bo zong zong le akal pahni le abo tu thaw anema mi le athin tuam tu rang akal te chopina phorang tin puithiamin hal ral thil hlan mai chama hal turani tin bong vunte asa zong zong te alu nen ake te nen ako chung te a ek te a bong pum chu dai pon lam hun faya
vut paina kalpuyanga thingchunga a halang vut paina chuan hal turani Israel chuan nampuman lo suala shelawalal pa thupek engpon lo bo chiat pal chuan chu thil ti sual chu hriat chuani vele mipuin sual thoinan bong tuayan hlananga inbiakna puanin kota anron kai turani tin mipui ho upa te chuan lalpa ma bong lu chunga chuan an kutan ngatanga tin bong chu lalpa ma tal turani tin hriak thi puithiam chuan inbiakna puanina bong thisen engemaw zat churon kenganga tin puithiam in thisena chuan a kutjung tanga chianga puanzar bula lalpa ma voisari athe turani tin thisen chu inbiakna puanina lalpa ma amai cham kia chuan tle mata tanga thisen la zong chu inbiakna puanin kongka kianga halral thil hlan mai cham bula chuan a chung chuak turani tina thau zong chu la vekanga mai chama a hal turani chutiang chuan bong chu atianga sual thoina bong atiang chin heipo hi ati turani tin puithiamin inremna siam sakanga ngaidam anniang tin bong chu dai pon lama akal puyanga bong masa halangin na hal turani chu mi puite ta na sual thoina ani rorel tu in thilati suala lalpa pathian in ti lo tura thuwa pek zong ainga po ati palathiam lawa chana athil sual ti chu hriat tirani chuan athil hlana kel apa soisel bowaron kayang kel lu chunga chuan a kuta ngatanga lalpa ma halral thil hlan an tal thinna chuan a tal turani chu sual thoina ni tin puithiamin sual thoina thisen chu kujung tangin tle ma piranga halral thil hlan mai cham kia te chuan a ta tanga halral thil hlan mai cham bula athisen chu chung chuak turani tina thau zong chu remna thil hlan in thoina thau a halangin mai chama a hal turani ki chuan a sual chungchang thu a chuan puithiamin in remna siam sakanga ngaidam ani ang tin wantlang zingami atua point lalpan ti lo tura thua pekte ainga po ti sual palin thiam lo changta sela athil sual ti chu hriat tirani chuan athil hlana kel anu soisel bo athil ti sual tak sual thoina naron kai turani sual thoina lu chunga chuan akuta ngatanga halral thil hlan na hmuna chuan sual thoina chu tal turani tin puithiamin thisen chu kutjung tangin tlem apiranga halral thil hlan mai cham kia te chuan a ta tanga athisen la zong chu mai cham bula chuan a chung chuak turani tina thau zong chu remna thil hlan in thoina thau an lak angin la vekanga tin puithiamin lalpa ta na rim tu ya mai chama a hal turani ki chuan puithiamin in remna siam sakanga ngaidam ani yang tin sual thoina na an thil hlana beram no ron ken chuan anu soisel bo ron keng turani sual thoina lu chunga chuan a kuta ngatanga halral thil hlan an talna chuan sual thoina na tal turani tin puithiamin sual thoina thisen chu a kutjung tangin tle ma piranga halral thil hlan mai cham kia te chuan a ta tanga athisen la zong chu mai cham bula chuan a chung chuakang a thau zong chu beram no thau remna thil hlan in thoina mi lak angin la vekanga puithiamin lalpa ta na meya thil hlan angin mai chama a hal turani ki chuan puithiamin a thil ti sual tak chungchang thuwa in remna siam sakanga ngaidam ani ang bunga na sual ta na thil hlan tur tupo athil muemo athil hriate mo hretu ani a rorel na ma puang turati ani nu po soidu lova thil ati sual chuan a kholo na mo chu phurang tin tu point thil thiang hlim lo reng ram sa thiang hlim lo ruang emo ran thiang hlim lo ruang emo awawak chi ran nung thiang hlim lo ruang emo shelo bua a khoya alo thiang hlim lo chuan thiam lo achangang tin mihring po thiang hlim lo na engang po ni sila a thiang hlim lo na chu shelo bua khoi chuan a hriat chu hun chuan thiam lo achangang tin tu point thil thalo emo thil thai mo ti tura aka a shelo bua chia cham zung chuan engpo ni sila a che cham chu zung mai chu hriat chu huna chuan thiam lo achangang tin heti hianianga heng thil pakhata po hian thiam lo chan hun chuan a sual na chu puanga nga sual thoinan beram rual zinga mi anu
beram no emo ke le mo athil ti sual tak manatan lalpa hne na hlan turin abo chiat thoi na te churon kengang ti chuan puithiam in a sual na chungchang thua chuan in remna asiam sakang anein beram no tlin lo chuan lalpa hne na hlan turin a sual manatan chuan abo chiat thoi na thu ro pahniemo parvano pahniemo ron keng turani pakhat chu sual thoi nan pakhat chu halral thil hanatan puithiam hne na ron kenganga ani chuan sual thoi na tur chu hlan masanga phellovin a lu chu ngonga thuai bungang ti chuan sual thoi na thi sen chu mai cham panga chuan tle ma thianga tin thi sen la om zong chu mai cham bula chuan farkang tir turani chu sual thoi na ni tin a pakhat chu danangin halral thil hana hlananga ti chuan puithiam in a thil ti sual tak chungchang thua in remna siam sakanga ngaidam aniang amai ro chu anein thuro pahniemo parvano pahniemo po atin lo chuan asual manatan thil hlana sual thoinan changphut dip tak efa hun soma thena hun khataron kengang shriaka lei turani lova achunga bero ada turani heklo sual thoina ni awangin puithiam hna aron kenganga puithiam in thriat rengna tan avei khatina langa mai cham chunga lalpa ta na me thil hlanangina hal turani chu sual thoina ni tin chung thil zinga ainga po ati sual tak chungchang thua chuan puithiam in remna siam sakanga ngaidam aniang alom zong chu changphut thil hlanang bukin puithiam chanpual turani ang tiro ti in bo chiat thoina tin lalpan mosia bia a 2 point thila ti suala lalpa thil thiang hlimte chunga asual pal chuan abo chiat thoina beram rual zingami beram pa soisel bo mun thiang hlim sekel lang tangka sekel enge mazat huai ngai bo chiat thoina lalpa tan aron kai turani tin thil thiang hlim chunga lo ti dik lo tak na chu ru langa a mun nga thena mun khat a belanga puithiam a peturani ti chuan puithiam chuan bo chiat thoina beram pa chuan in remna siam sakanga ngaidam aniang 2 point thila ti suala ti lo turalal pan thua pek te ainga po ati chuan shelo ma sela thiam lo changreng renganga a kholo na mo chu phurang tin beram rual zingami beram pa soisel bo ingaya om tok bo chiat thoina puithiam hena aron kai turani ti chuan puithiam chuan shelova ati sual pal chungchang thua chuan in remna siam sakanga ngaidam aniang chu bo chiat thoina ni lalpa ma thiam lo chang ani nge yani ti in bungrukna tin lalpa chon mosia bia a 2 point thil ti sualin lalpa thu bo cheta sela sumkol tir thuemo lep thuemo ruk thuemo a thenom te ti derin a thenom te bum ta sela ani lo le thil bo charin ti derin do tin chia cham ta sela heng thil zong ainga po hi ti sual chuan hemi hianianga asual ngeya thiam lo chan chuan a thil ruk te buma thil lak te ane na sumkol tir te thil bo char te dota chia acham na thileng po chu arul le turani akim chena rul le vekanga a mun nga thena mun khat chu chuangina belanga thiam lo chan ni chuan anei tu chu a peturani a bo chiat thoina beram rual zingami ingaya om tok beram pa soisel bo bo chiat thoina lalpa tan puithiam hna aron kai turani ki chuan puithiam in lalpa ma in remna siam sakanga ngaidam aniang thiam lo channa tura thil tia piang chungchanga te chuan ti in mai cham mei mit lo tur tin lalpan mosia bia a aron alefa pa te hna ei hi halral thil hlandan tur chuani halral thil hlan chu mai cham chunga halna chuan jan khuaina tu khlengna omanga tin mai chama me chu nung reng turani tin puithiam chuan a puan zai sin silfena in belanga ati sakhuna na puan zai sin ke kora hanga tin mai chama halral thil hlan kang wap te chu langa mai cham sira da turani tina silfen te chu hli panga silfen danga in belanga awap te chu dai pon lam hun faya kalpui turani tin mai cham chunga mei chu tinun reng ani yanga amit turani lo tin puithiam chuan tuk tin thinga tuanga halral thil hlan chu da felanga
chuta chuan remna thil hlan te thau chu hal tur ani mai chama me nung renganga amit tur ani lo bubal thil hlan tin hei hi changphut thil hlan dan tur chu ani aruna fapa te chuan mai chambula lalpa ma an hlan tur ani tin ani na vei khatin changphut thil hlan ami changphut dip tak le ashiak le changphut thil hlan chunga bero zong chu la chuak anga chu lalpa tan arim tui tak hriat rengna tan mai chama hal tur ani tin lak bang te chu aruna le fapa ten an ei tur ani chu mun thiang hlima doidim tel lovin an ei anga in biangna puanin kotlaya an ei tur ani doidim telin ur tur ani lo meya ka thil hlana an chanvo tan ka pe kani chu sual thoina le bo chiat thoina anga thil thiang hlim takani arona thla mi pa zong in an ei tur ani chu lalpa ta na halral thil hlan chungchang thuwa in thla te zel chena kum khodan ani yang tu po chumi khoi piang te chu ti shan an ni yang ti in thu pero ti in tin lalpa chuan mosia bia a hriak thia omnia aruna le fapa ten lalpa hnen an hlan tur thil hlan chu hei hi ani changphut thil hlan a hlan thin tur changphut dip tak efa mun sawma thena mun khat zinga chan ve tlaya chan ve urna thlenga hriak pola siam tur ani a in chia chhuwa huna iron lalu tanga a phelte te in changphut thil hlan chu lalpa ta na rim tu ai hlan tur ani a fapa te zinga mi thlak tu hriak thi puithiam chuan a hlananga kum khodan turangin lalpa tan halral vek tur ani puithiam changphut thil hlan a piang chu halral vek tur ani a ei hau lo tur ani ti in sual thoina thil hlan tin lalpa chuan mosia bia a arona le fapa te hnena hei hi sual thoi dan tur chu ani halral thil hlan tal thinna sual in thoina po chu lalpa ma tal tur ani chu thil thiang hlim takani sual thoina hlan tu puithiam chuan a eyanga in biangna puanin kotlaya mun thiang hlima ei tur ani tu po chumi sa khoi piang te chu ti hran an ni yang tin a thisen chu eng puana po the perni sela akaina piang chu mun thiang hlima isu tur ani achumna hlum bel chu ti ke tur ani ya dar bel chumani ro chuan no faiat leu fai tur ani puithiam chung ko a mi pa to phot chuan chu mi chuan ei theyang chu thil thiang hlim takani sual thoina athisen mun thiang hlima in remna siam na tura in biangna puanin a ron lak chu ei tur ani lo hal tur ani lalpan kan zatan malmin som sagro se amen